na le khabu palina chungai chuan nun that awanga fanei lo chu atha zawk e that na hriat reng na chu chutuan nun ani sia pathian le mihringin chu an hra sia ni fel chu milzinga a awm lai chuan mi in an entona a awm lo chuan an ngai hle thin englai point ne tu la lukhum khumin akala loman bol hlo kai lo in chu na konga ne tu ani nima sel pathian ngai sak lo mi fa te chu tamma sela an man tlak lo dan lo anga an thla tu te tu ma rengin zung met an kai lawa an ding het hek lo zar chhuah chang nei ve ma se an ding het lawa thli na chemin an hing thin thlipui na chem phei chuan an tlukar thin a puitlin hmain an zar te chu a thliaka an rah te chuan tangkai na ani lo ei tlakin an min lawa that na reng an nei lo dan lawa in polna a fashin te chu pathianin a fia huna a hring tu te sol na hriat pui tu an niang nima sela midik chu thima ma se thlamuangin a omang upa te ngai sa na hi damrei awang ani lawa kum tam lama te ani hek lo mihring te tan chuan hriat thiam na chu lutuak ania nun dem kai lo hi upa ani zawk pathian tilawm tu le pathianin a hmangai mihring khat an awma chumi te chu misual te zinga an chen lain va na hruai chho an ni ta a sualna in an hriat thiam na a khuih danglam lo nan le vervek na chuan an rilru a hruai kawi lo nan lak hranin an awm ta ni sual hip na in thil tha a hliah thina chak na sual hi an rilru thianghlim pawh a hruai kawi thei ani reilo te a tih that fam kinga awmin kum tam tak nun an hmuh pha an rilru chuan lalpa a tih lawm awangin sual zinga ta ala hrang ta thuai ani mi ten chu hmumah se an hra thiam si lo an thinlungin an ngei tuah hek lo chu pathian khawngai na le zangai na chu a mi thlan te chunga a awma a mi thianghlim te chu a veng reng thin tih hi ani midik thita te chuan pathian ngai sak lo ladam te chu thiam lo an chan tir anga thalai dik tak ma taka ti fam kim chuan mi fel lo tar go na dam chu ti zakang mi fing top na chu an hmuanga lalpan an tan inge a ruata inga tan nge ama chu avon him ti po an hre thiam hek lawang midik lo te chuan an hmuanga an mani chu an huang maselal pa chuan an ni chu hmusit takin an ui zatang chumi hnuah chuan mi thiruang mai an lo nianga mi thiziang arap thlak takin an kum khuang lalpa chuan leivok nan a hmanganga an mak ti lutuk chu an tong phei lawang an lung phum nen lam a sawi hing dawn sia engmah nei lowin a hnut chiang lung ngai na nasa tak an tuaranga an mani chu hriat reng an ni tawh lawang an thil tih sawl chung chang ro relna ah chuan hlawin an lo kalanga an thil tih sawl te chu an hma thiam lo a chan tir tu ani ang